Le, a hmasa berin Pathian chibai buk tura lo kal zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin BMP Day vawi 42na chibai ka buk cheu a. Hei vawi chhun lam khan BMP hnatlang kan nei a, kan chhuak tha viau a, zan lamah pawh kan kim leh deuh vekin ka hria a. A lawmawm hle in ka hria a ni. Kum hnih zet mai hri vangin kan day fellowship ten kan lawm theih lo va, kumin chu kan hmang tha tlangin ka hria a, keimahni tawkah kan hlim vek mai a, KNP an day ah an hlim viau va, TKP te, BKHP te, TNBMP te kan day hlim takin am takin kan hmang tlang niin ka hria a. A lawmawm hle in ka hria a ni. Tin, tun tum BMP Day hi zan lamah inkhawm kan han neih theih dawn avang khan Kohhran mipui lam pawh beiseina a sang a, beisei ang ngeiin nilai zanah chuan inkhawm kan tha hle in ka hria a, a lawmawm hle in ka hre bawk a ni. Thuma ka nei duah tawh lovang a, Pathian thuchah lamah kal dawn ilangin kan thupui hi a han sawi viau kha a huphurhawm hle mai a. Sawi chak awm lutuk pawh hi ni lovin ka hria a, zuk leh hmuam that loh zia tih kha nia kan sawi anga a that loh zia hria kha ni kan sim leh si loh chuanin a ho dawn riau a hriatna te kha ka nei a, chuvang chuan a sawitu nih pawh hi thil nuam lutuk a ni lo ang tih te pawh hi kan hlau a, amaherawhchu Pathian thu thu ni ta se la. E, Pathian thu hmun hnihah ka chhiar anga Rawm bungruk chang 12 leh chang 13, Rawm bungruk chang 12 leh chang 13 thu hi lo chhiar hmasa ilangin Korin khua mite hnena Paula lehkhathawn bungruk chang 19 leh 20 kan chhiar leh dawn a ni. Rawm bungruk chang 12 leh 13. Chuvangin in taksa duhzawng in zawmna turin in taksa thi theiah hian sualna in rorel suh se. In taksa pengte pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu mithi zing atan nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa pengte pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Korin lehkhathawn pakhatna bungruk bungruk thu tho chang 19 leh 20 kha chhiar leh ila bungruk thuah chuan a tawpna a ni. Korin thawnkhat bungruk chang 19 leh chang 20 thu. A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le? Mahni tah pawh in ni lo va, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u. A ti a ni, Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Ka tawngtai tawh rih lovang a nakinah a tawp lamah tawngtai zawk ta ila tha ang e, tawngtai rualna te kan nei tawh bawk a. Zuk leh hmuam hi addictive a ngawl vei theih, addict theih a nih avang hianin Sual chu ti lo mah ila, min sal bettu, min enslave tu a nih tlat avang hianin thil tha tak chu a ni lo tih hi a lang chiang nghal mai in ka hria a. He hun hi ka hmang dawn tih ka hriat avang khan tun Pathianni zing sermon inkhawm zawh Sunday School nena inkarah khanin ka va tlan haw zuk a, computer ah ka va chhu zawk zawk a, zawhna pali, Questionnaire ka siam a, 54 ka print a, chu chu a BMP ho ah a tam ber chuan BKHP ho ah ka pe tam leh a thalai ho kha tlem ka pe a, rin aiin a daih lo riau a, 54 chauh kha ka sem chhuak hman a, chuta tanga a zuk leh hmuam kan tih dan. Kan research tawi te atanga ka hmuh chu han tarlang ve hrim hrim ilangin zuk leh hmuam i ti em tih kha mi 54 ah mi 54 ah hian. Mi 50 pahnihin an chhang a, pahnihin an chhang lo va. Mi 50 paliah mi 45 in aw tiin an chhang a, pasarihin ti lo tiin an chhang a. Tichuan, engvangin nge i tih? Zuk leh hmuam kan tih chhan kha a zawn hmuh kha ka duh ve hrim hrim a, engvangin nge i tih tihah khanin a chhan pathum ka dah a. Tichuan, mi 50 paliah 30 pariatin ka hre lo an tih chhan tak an chiang lo a ni. Mi 38 hian rual pawl nan tiin pahnihin an chhang a, pahnih dang hian ka thiante vang an ti a. Chhang lo hrim hrim pariat an awm a, chhang lo hrim hrim pariat awm chhan chu zuk leh hmuam ti lo pasarih an awm avang khan an tih miau lo vangin hei chu chhan ngai loh kha a ni hrim hrim a, pakhat erawh hi chuanin a chhang lo tihna a nih chu. A that lohna i hria em tih hi mi 50 paliah li nga in hria e an ti a, tichuan parukin tlem chu ka hria an ti a, a that lohna em em ka hre lo tih pakhat an awm a. Kha kha kan chhan dan a ni. Tichuan a nih leh i nghei thei ang em tih zawhna kha 20 parukin aw an ti a. He aw titute zain a rawn inkhawm vek em ka hre lo va, hei vang hian sawi te pawh ka chak leh ta deuh hlek a. Ka hre lo le tih hi 15 an awm a. Ka nghei theih ka ring lo tih hi pali an awm a. Chhang duh lo hi pasarih an awm a, chhang duh lo han tih hianin zuk leh hmuam ti lo pasarih awm ho kha ni turah kan ngai a. Heng a research tawi te keimahni tual chhung kohhran bil atanga kan tih atang hianin zuk leh hmuam ti kan tam dan chu nga li ah li nga in an ti a. A percentage a lakin mi 50 pali lekah khan zuk leh hmuam ti kha za ah 70 percent chung lam vel kan nih ka hria a. Chuvang chuan zuk leh hmuam hi kan ti nasa hle a ni, kan tual chhung mal pawh hian tih kha a lang theiin ka hria a ni. Kan thupui kha enge a that lohna tih kha a nia. Heti zawng hian sawi ta ila chhungkaw economic hi a nghawng ve khawp mai a. Cigarette hi Wills Flag, Gold's Flag tih vel hi engzat nge man ka hre lo va, lo zawhna chang ka hre lo, 60 a kai em? 60 maw? 60 vel niin ka hria a, ka hre sual em ka hre lo va. Ni khata bawm khat zu tan thla khatah 10,000 zariat a ni. Kuva hi ni khata 20 man pek pek hnih e vel ei tanah kuk thla khatah 10,000 zahnih a nia. A tlangpuiin a ei nasa chuan ni khatah za chung man te kan ei a ni. Tiang te te ah chuan kan sahdah tuibur khaini a zawng zawng nen phei chuan Ni tina inhlawh chawp a mi hnuai ah zanga vel ni ni tin mi hnuai zali zanga va hlawh tan chuanin kan kar khat hlawh dawn hi keimahni zuk leh hmuam tul lem lo ah kan ei ral tihna a ni. Inhlawhna regular taka hmu tan pawh. Chuvang chuan thil chuang tlai tak chhungkaw economic nghawng tak a ni. PRZ, Buhfai tha mah a i pur viau si kha ni zuk leh hmuah mah chuan neih loh pawh kha kan ba ti khan kan ba hreh lem lo va, a nihna takah chuan leibat hrehawmna chu duh hun hun a thin theih kan nih hi a nia. Min pe tawh rawh an tih fo kha chuanin pek tur kan neih bawk si loh chuan. Chu chu a ni, enslave, insalvehna chu. Zuk leh muang pawh hi a ni tho va, a leina kan neih loh pawhin batna tur kan zawng a kha khanin min enslave salah khanin min dah lut zel mai a ni. Chuvang chuan chhungkaw economic a nghawng dana hi a nasa ve riau mai a ni tih a kha kan hriat hmasak a pawimawh ka hria a, zuk leh muang that lohna a that loh zia pakhatna chuan a pahnihna chuan Kan hriselna tan a pawi a ni tih hi a ni. Kan hre tlang vek mai a, zuk leh hmuam tih hian hrilhfiah pawh ngai lo va, kan chiang viau mai a. Zuk leh hmuam kan tih chuan meizial, sahdah, khaihni, zarda, tuibur, kuva, tiranga, sikhar, a zarda zawng zawng kha a huam vek mai a. Heng te hi tobacco product vek a ni a. Ih, a nihna takah chuan ka awl kan thiam loh vanga kan tih te hi a ni. Ih, a tuina kan pawh hma kha awm vek mai a, tih tan tir a tui ti nghal hi chu kan tam vak ka ring lo va, meizial te phei chu mi nan zuk kan han hih palh pawh hian a ti lo phei chu kan khuh khauh khauh mai a, han inpelh fua te pawh hian a rimah hian kan hre hman a. A tiang kha a ni a, kan han zu a, hoh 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 kan ti a, tui kan ti lo tih hi chiang a ni. Mahse tui kan tih loh kha kan ti kan ti kan dawk lak chinah chuan addiction a lo thleng a. Chumi tawh chinah chuan a ru tui hi kan hre em em a, hla deuh pawh kan pan vang vang theih tawh a. Nu pakhatin khawpung vaihlo ru a rawn zuar a, pa pakhatin ka pi a ru tha maw a ti a. Teh reng mai kha han zial chen rawh te lehkha a sei fe a, a chan sa kha pe an zuah khai a rin ang a ni tlat lo mai an ti a ti nge rui ti lo mi lo beng seng suh enge a ti ngawi rawh lo beng seng suh chu te chu te chu te ti an ti a tui a ti tih kha hriat lutuk a kha ho ngei tir kha chu a rem em tawh mai a ni. Chuvang chuan a ngawl ve tawh hi chuanin ngei rawh intih ngawt pawh hi har ve a, chuvang chuanin tum fe loh chuan a harsa thin a, amaherawhchu Zainah hian kan thupui a nih miau avang khan sawi kha ngai si a ni. Hemi zuk leh hmuam kan tih tobacco kan tih ah hianin tur chak tak mai leh hlauhawm tak chi hrang hrang a awm a, chung zinga mihring tana pawi zual hi nicotine an tih hi a ni a. Vaihloa tur hi chi 70 vel zet a awm a, chung zinga addictive, a ngawl min veitirtu, min ngheitir thei lotu leh mihring tana pawi lian ber khawihtu chu eng nge ni, nicotine kan tih kha a ni a, chemical hrim hrim hi hemi vaihlo kan tihah hian a zuk chi hmuam chi rang ranga an siamna hmanrua hi chemical 70 vel a awm a ni. Chemical 70 vel atang hianin mihring tana hlauhawm chin hi 250 vel a awm a sawi a ni a. Chumi a tur sa 250 vel atang chuan mihring taksa a cancer thlen thei a hi 70 vel zet a awm a ni an ti a ni. A nasa viau a ni. Chuvang chuan zuk leh hmuam kan tih hi han fak mawi chiang pawh hianin a tha tak tak lo. Pitar pakhat dam rei tak mai a awm a, Pathian malsawmna dawng a an nupa hian zing tawngtaiin zui hnak hnak thin a kum 80 an nih dawn thleng khan E, tum khat chu ka pi in hrisel in nupa hian in hrisel em em mai a, enge chhan niang an ti a, aaa kan mei zuk hi niang ka ti a. Meizel zuk kha dam rei chhanah khan a pua mahse cancer in a thi ta tho a ni. Tiang khanin mi tam takin fak mawi tumin a zuk leh hmuam hi a an han fak mawi thin a. Pa pakhat chuan, A, theirah leh thlai hnah ei pawh la ni mai alawm ti zawk khanin a fak mawi thin a. A zia lo ang reng khawp mai marawh chu an ngeih chuang lo tih hi chiang em em mai a ni. Kan awm lai pawhin a pum hian insawisel reng mai hrisel lohna in ngah em em mai a ni. Tiang kha han fak mawi te ho pawh hi an hmel atang hian a lang nghal a ni. A ti nasa ho hi chu. Tichuan zainah hian ka han sawi duh chu scientist tena an research atanga nizana ka han zawn kualna lama ka hmuh pakhat chu scientist ten an research atanga an hmuh chhuah chu zuk leh hmuam tih te hi an dam chen tur kum sawmin zuk leh hmuam khianin an life expectancy hi a pawt tawi a ni tih hi an sawi tlat mai a. Chuvang chuan a tha lo tih hi hrisel nan a chiang em em mai a ni. Hetiang hian sawi ta ila, chuap natna a thlenna hi a lian ber zuk leh hmuam chuan chuap natna hi a khawih pawi ber a ni a. Hei kan zingah medical mite an awm a, kei aia hre chiang zawk an tam ang. Mahse, a that lohna kan sawi dawn avangin han sawi tel kha ngai a. Chuap tuamtu hi rang pathum a awm a ni. He kan chuap tuamtu hi rang pathum a awm a, chu rang karah chuan boruak te hi a lo awm vek mai a ni chamber te te hian. Chung ang rang inkara boruak awm te chu an pawlh buai fo mai a ni heng zuk leh hmuam hian. Tin chu chauh ni lova e. A medical term takin Obstructive Pulmonary Disease, COPD, an tih te hi a harsatna heng te pawh i thlen thei a, chuap a kaw te reuh te te, kan chuap ah hianin dawt te reuh te te hi awm teuh mai a ni. Chungah chuan khang kan zuk leh hmuam a khuzam ringawt kha ni lova, khang a tura kha. A han bet ta taksa chu hei moisture hnawng a lo awm a taksa kan tissue reng reng chu chhung lamah hian a bet ta khang khanin i COPD an tih obstructive pulmonary disease an tih hi a siam a. Khang kawte reuh te kha a rawn ti zim zel a kawte tawhna ka laiin khang a zuk leh hmuam kan han thun luh te khanin a kua kha rawn ti zim ta a. Tichuanin chu chuan thawk lamah harsatna a siam thin a ni. Chho kal te han hah deuh ten thaw ling lo mai dawn a tiang khan thawk lamah chuap lamah khan harsatna COPD tih hi a thlen a. Tin chu lovah chuan emphysema an tih leh chronic bronchitis an tih hi a eng nge ni harsatna hei pawh hi a thlen thei a. Bronchial tam tak kan taksa hian a awm a, chungte chu infection an tih. A hi heng zuk leh hmuam hian a thlen thei a, chu chu a rawn ben vawn hnuah chuan chronic a nih hnuah chuan tihdam tak tak theih a ni tawh lo va. Thawk lama harsatna kawng dangin a chinek mi kan sawi bakah khan kawng dangin a siam thei a, tichuan a bik takin emphysema an tih te hi chu vaibel kan tih leh hei mau atanga siam hetia pipe hmanga han dawt chi te hianin harsatna a siam zual a ni an ti a ni. Khatiang ang khan tin TB veina chance a sang em em tih te an sawi leh zel a. Tin chu chauh a ni lova, lung natna te pawh hi a thlen a ni. Tikhanin thisenah khanin khang bawlhhlawh kha lo kal tel ve si a, boruak kan hip lut a, chu chu chuap kha kan hip luh khanin a lo puar a, boruak kan thun lut a, a lo puar a, kan boruak hip luh sa lo zawh khan, Kan thaw chhuak leh a, boruak dang kan hip lut leh a. Khami kan boruak hip luh khan kan lunga thisen pump chhuah, artery a chhuak vein a rawn kir leh ho kha kan boruak hip luh khan lungah khanin nge ni a lo ti thianghlim tih thianghlimna kawngah a purification ah khanin hna a lo thawk tel ve a ni. Amaherawh chu khami thawhna kawngah khanin zuk leh hmuam kan hip luh, kan thun luh khanin i lung lamah te pawhin harsatna lo thlen a, chu chumi chemical a lung kha khami inkaichhawng zel khanin lung natna te pawh hi thlen a ni tih te an sawi a ni. Tin, chuap cancer te, ka chhung lampang oral cancer kan tih te chu kawng cancer, pumpui cancer, awbawm, eh, larynx cancer kan tih ang te hi a thlen thei a pawi em em a. Tin, zuk leh hmuama tur nicotine kan tih kha khani khami khan thisen a tih bawlhhlawh avang hianin thisen kal zung zung tur kha bawlhhlawhin a lo pawlh ve bawk avang khan stroke kan tih A te pawh hi zuk leh hmuam hian thlenna chance a siam a ni an ti leh zel a. Tin, vaihlo a tur hianin kan taksa a thil tul lo a fawm luh zel avangin kan taksa organ direct tak te indirect deuh te pawh hianin a rawn ti chhia a. Tichuan, kan taksa insulin an han tih ang te pawh hi. Hemi system te pawh hi a ti buai a, diabetes kan tih hemi zunthlum natna te pawh hi veina chance a sang a ni tih te an sawi a. Chu lovah chuanin mit hmuh fiah lohna te hi thlen a ni. A, mit fiah lo te hi zuk leh hmuam ti nasa ah hian a tam a, chu aia langsar lehzual chu zuk leh hmuam ti nasa chu powder te hmangin foundation nen han inti chiam thin mai lang kan hmai hi a eng tak tak thei lo. A dum thu tlat zel a, e tiang kha awm a hei hmui te a lipstick nen han hnawih sen chiam mah ilangin a a reality a nihna tak tak a hi a a sen tak tak lo ni tih hi a lang chiang thin a, chuvang chuan hemi kan complex kan taksa kan hmel lan dan te pawh hi e a ti chhe em em mai a, e chuvang chuan he vaihlo a tur leh chemical tha lo hianin kan taksa A suk chhiat dana hi a nasa em em mai a ni. A tawp berah chuan a thlarau lam zawng khanin kuai lut dawn ta ila, a tawpna ber atan. Paula chuan kan taksa hi Pathian in tiin a sawi a. Kuta saka inah Lalpa cheng lo tih te a sawi a, ama din he vaivut atanga a siamah hianin Pathian thlarau a awm tih an hre lo vem ni tih te in a sawi a. Chuvang chuan he taksa hi Pathian in Pathian thlarau thianghlim luah kha a ni a. Tin chu chauh ni lova in taksa chu chu Pathian chenna chu ama amah Pathian chenna a nih bawk avang hianin chu taksa chu. Pathian hnenah inthawina nung leh thianghlim leh a lawmtlak ni turin hlan rawh u tiin a sawi bawk a. Chuvang chuan he taksa hi Paula chuan a ngai pawimawh em em a, kan taksa a Pathian chawimawi turin chuvang chuan in taksa ah Pathian chawimawi rawh u tiin a sawi a. Tin, chu lovah pawh chuan engkim tih ka tan a thiang a han ti a ni, mahsela thil engkim tih ka tan a tha kher lo tih kha a han sawi leh a, eng bawiah mah ka inphal lo. Zuk leh hmuam bawiah ka inphal lo va, sual bawiah ka inphal lo va, a Rom sawrkar leh khawvel sawrkar te thuhnuaiah chung ang bawiah pawh chuan ka inphal lo, Krista bawi atan chauh ka inphal tiin Paula khan a taksa Pathian tanah a hlana thil dang reng reng bawiah luh a tum loh thu a sawi a ni. Chu lovah chuan thil rang rang a sawi a, engkim tih ka tan a thiang a tih bakah khanin fimkhur rawh u. A pawi lo in tih lai khan rinna chak lo te tan tlukna a lo ni thei a ni tiin Korin lehkhathawn pakhatna bungriat chang pawh a sawi a ni. Tumkhat chu Social Centre Addict Centre pakhat kan tlawh a, chuta an enkawl lai ho kha kan interview a. An zinga pakhat Ang Veng tlangval, Ang Veng hming sawi mek, Ang Veng tlangval hianin, Ka pu, hetah hian drugs kan tih avangin kan nu leh pa ten e in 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 dam a ngai, in in enkawl dam a ngai an ti a, helaiah min dah lut a. Dik tak chuan kan duh vanga lut pawh kan ni bik lo. Drugs kan tih hian kan tan a tha lo, kan nunna tan pawh a tha lo, kan dam rei lo phah thei tih pawh kan hre vek. Amaherawh chu ruh rih theih thil zu leh drugs ti lo zingah pawh fel tak taka kan ngaih zingah pawh kan sarnatna thlen thei, an damna an dam chen a ti tawi thei tih hre reng chunga zuk leh hmuam tih hi an tam ve tho. Kan inang reng lo mi tih zawhna kha min zawt a ni. Kan nunna pawt tawi thei kan hriselna tan a tha lo tih hre reng chungin kan ti nen a inang lo ni mai a. Enge keini kan sual bikna ti zawng khanin zawhna mi zawt a, ka chhang mai thei lo a tirah chuan amaherawh chu Pathianin a hun a chhanna min pe kan inchhang a, sawi zui tur kha hre ta chuang lo va. Ka han sawi chhan chu mi tam takin an thil tha lo tih chhuan lamah te an lo hmang ve thin a, remchangah mi chak lo ten tan chhanah te an lo hmang ve thin tlat mai a ni. Khatiang kha khawi lai lai maw hian tawh tur hi a awm ve thin a, chuvang chuan kan rawngbawlna kal zel tur atan te pawh hian a hnawkna hi tam ve em em hian ka hria a. A dawt leh ah chuan Thesalonika thawnkhat bunga chang 22 ah pawh lan sual anga lang tin reng lakah fimkhur rawh u tih hi sawi a ni. Sual pawh a ti chuang lo, sual chauh a ti lo, sual anga lang, thil tha lo anga lang zawng zawng lakah fimkhur rawh u tih hi a sawi leh tlat mai a ni. Tin, hetiang zawng hian ngai ta ila, Pathian thu thianghlim, He chanchin tha, chhandamna chanchin tha hi van a ngel tena hril an chak kha a nia. Lal Isua lo pian tur thu kha chu Vantirhkoh te Lalpan a a puang lawk tur khan a tir a. He chanchin tha hril tur hi chuan Juda ho thawnthu ah chuan Lal Isua'n chhandamna hlen chhuah chiah khan Vantirhkoh ten e he chhandamna thu hi kan tlang au leng e tiin Vantirhkoh te chuan Pathian hnenah ngenna request an thlen a. Nimahsela Pathianin, He nangni chu chhandam chawp in ni lova, sual ataka chhandam te ngei hian he chanchin tha hi hril sela, anmahni an nunna, an nunna chanchin tha hian mahni ngei hian hril sela, an phur zawk ang. Pathianin tiin chutiang chuan vantirhkoh ho a chhang a ni ang tih a ni, Juda ho thawnthu a nih chu. Chuvang chuan chutiang taka chanchin tha ropui leh Pathian thu thianghlim sawi chhuahna tur atan hian kan thinlung chauh ni lovin kan ka te hi fai sela, thianghlim sela tih te hi duhthu a sam a ni. Chutiang chuan Pathian thianghlim kan fakna hla te hi a hla chauh ni lovin, a hla tha chauh ni lovin, kan thinlung tha chauh ni lovin kan ka te pawh hi fai tha sela, A inhmeh dawn hian ka hria a, chungte chu a Kristian hle hian ka hria a, kan thupui hlawhtlinna tur atanah pawh chu chu kan tum ve leh teh ang. Zanin atangin khawnge Pathian ka fakna ka, Pathian thu ka sawina ka, Bible ka chhiar rikna ka ka hi a tun atang chuan khawnge Thianghlim tur hianin bul kan tan thar ve leh teh ang kan tih te pawh a pawimawhin ka hria a. Zainah hian tumah. He zuk leh hmuam hi thlah tumna kan neih loh chuan zanin kan inkhawm hi a fail dawnin ka hria a. A hlawhtlinna tur chu Zaiena zuk leh hmuam tih tena kan nghei leh nghei loh ah hian a innghat dawn a, a sawitu ah pawh a innghat tawh lo. Keimahni mimala a hlawhtlinna kha a innghat tawh a. Chuvang Zaiena hian a sawitu aiin kan pawimawh tih hi a pawm tlang ta ila pawimawhin ka hria. Pawimawhna kha nei tawh lo kei chu tinga ka sawi tur ka sawi zo tawh a, tunah chuan keimahni theuh kha kan pawimawh ta a ni. Thang kan inkam, thang kan inkam kan ti dawn nge nia. Zainah hian zuk leh hmuam that loh zia, hei assembly pawhin zuk leh hmuam that lohna inzirtir ni rawh se tih khan a rel a. Kan han bawh zui a rin ai hian bawh zui chak hi har khawp mai. Social Concern Department in lo um zui rawh se an ti a, a chhiar chhuah tur khan rawn siam a, rin ai hian hma lak a har a, amaherawh chu he zuk leh hmuam hi dik tak chuanin a hnawk ve a ni rawngbawlna pawh hian han meeting ila tlem a rorel a rei chuan eh chawl lawk ila a han ti a, zuk leh hmuam han ti zual chauh a kha. Dik tak chu Pathian ram rorelna dawhkan kan kil te pawh hian zuk leh hmuam, short break neih te hi a lo tul ve fo nia mawle hmun thenkhatah chuan. Dik tak chu kan rawngbawlna kawngah hian hnawkna hi ngah ve em em mai a. Tan leh tawh ngut tih pawhin la khaw dawn chauh tih kan awm a, kan lut rual hlei thei lo a ni rorel te inkhawm tih te pawh hian. Chuvang chuan hemi zuk leh hmuam tih hi Kan taksa tan, kan chhungkaw economic tan, kan thlarau tan chauh ni lo, kan rawngbawlna tan pawh hian an hnawkna hi tam em em mai a ni. I chuvang chuan tunlaiah phei chuanin zuk leh hmuam tih hi kan tam tawh avangin a ti lo ho hi kan hnawk let ling phian tawh a ni. Thil hi a kal let ling nasa lutuk tawh a, chuvang chuan kan khawvel hi a let ling em em tawh mai a, a ti lo te hi kan hnawk ta lai tam riau a ni. Chu chu ni avang hianin hei kan nu te bial zaipawl a nih lai pawhin tui chungah bial zaipawl in rawngbawlin an kal a, zu leh hmuam an lo ti nasa sia chakna ho kha an ti an tih loh khan an hnawk riau mai a, khawng lai ring thar ho te kha an inthlahrung a, tun atan chaw chuan ho i ti ve mek ngawt nia a, nula ho te khan min zir tin chu an khuh bawrh bawrh a, a ti lo ho hi kan hnawkna lai hi tam riau mai nih chu. Chutiang chu nih tawh avang hianin kan rawngbawlna atan hianin a hnawkna hi sawi dawn chuan tam em em. Amaherawh chu a kil kel a sawi dawn khanin a nuam zo chiah lo va, amaherawh chu a hnawkna hi tam a ni tih erawh chu a lang a ni. Chuvangin Zainah hian BMP kum 42 na kan day thupui zuk leh hmuam that loh zia tih hi kan theih chinah tih khan kan puang chhuak a Zainah hian. A, sawmna siam rawh te pawh khan han ti a, amaherawh chu kan rilruah Zainah hianin a chhang ta ila, khawnge zanin atang hian he zuk leh hmuam ka tih hi Pathian hmingin kan thleng bet thar ve leh teh ang, zanin atang hian hei kan thlah ve leh teh ang. A thla khat a zalinga a sang hnih khat extra e tianga ka sian ral mai mai hi khaw nge ka fate a thawmhnaw thar leh nan chhungkaw ei in tui tuahna tham te pawh ni ve lo ang chuvang chuan he thil tangkai lo hi thlah kan tum thar ve leh tiang kan ti a keimahni ah a zen decision kan siam a pawimawhin ka hria a kan thupui hlawhtlinna hi keimahni ah a awm avangin a umzuina lamah khan haw u khawngaih takin theihtawp chhuahin He zuk hlawih hmuam thlah tur hian Zena hian thutlukna i siam thar leh teh ang u tiin Pathian hmingin kan insawm a ni. Lalpan a thu kan zat tan malsawm bawk se. Amen.